Thiante ho chuan a lo ti leh deuh vek tawh a, Pu Duha thusawi in thlan zual thusawi hmasa ber hi tun tumah hianin a full ni lovin kei chu ka beng ver zualpui ka la khawm a, chu chu kan ngaithlang a, kan sawi belh bawk ang a, tiang chuan kan ti leh dawn nia aw. A full chu anmahni zpm official channel ah khan ngaihthlak tur an awm a, khami an inkhawm a tawp lampangah khan a awm ang, ngaithla phawt ang. MPF awmna leh awm lohna chu a dang khawp mai. Keini bialah pawh khaw pakhatah chuan MPF a awm lo va. Party dangin an huai an hreh hem hem a, kan hreh ve hem hem mai ni keini pawhin. MPF awm lohna chuan a hau tak khawp mai. Tin, kan MHEP General Headquarters lam ten thuchhuah an siam bawk a, hmeichhia te vote thlak uar turin an chah a, an ngen a. Chu chu an zawm tha hle a, tun tum inthlanah hian mipa aia hmeichhe vote a tamna hi vote 20 680 lai a tling a ni. Chuvang chuan he sorkar thar lo piang tur hi Mipa siam ai maiin hmeichhe siam a ni dawn a ni. Chuvang chuan sorkar thar chuan hmeichhia te pawh a duat hle turah i ngai teh ang. Umm. Hmeichhia vote thlak an tam zawkna chhan hi kan lo ngaithla liam mai mai nge. Pawi deuh mai nia. Mizo mipa hi kan thi nasa lutuk a an sawi thin hi. Mizo mipa kan thi zel a, kan thi zel a, hmeichhia an tam zel. Tu sawi nge ka hriat? Ka sawi sual ang tih chu ka hlau. Mipa pakhat hi, hmeichhe pali hian mipa pakhat hi inṭawm zel ta ila, chutiang vel chu kan ni chho tawn ti. Chutih lai chuan nupui tur a kalh chu vang khawp mai. Nupui tur hi chu dan dang leh deuh nen erawh chuan ngaithla phawt ang aw, zel ina. Chungah lawmthu kan sawi a ni. Neutral an chhuah hnem lo chuan party a tui ho zawng, a ruh ho zawng in vote an thlak chuan vote tla percentage a sang thei miah lo a ni. Chuvang chuan neutral an rawn thawk chhuak tha hle tih a hriat a, heng ho hi Politic tuinu in a chiah buai ve lo te, zalenna leh ngaihtuahna fim hmang thei an nih avangin sorkar tha siamtu tur an ni. Party leh party ringawt hi kan enrollment chin ho zawng hian vote thla ilangin sorkar hi kan thlak mawh viau mai thei a ni. Amaherawhchu chu sorkar ti tla a, a thar tung ding thin tute chu party a chil ve lo ho neutral te hi an ni zel a, kan ram ti damtu leh siam thatu an tling tak zet zet a, tun hnu zelah pawh neutral hi kan innghahna an ni zel dawn a ni. Party anga enrollment a duh ang ngawt te hi kan lo sorkar nih pawhin kei mimal chuan ka rilru ah awm lo va, kan ram that hun tur hi chu party a active part lah hi tlem rem rawm ila, mipui hi neutral deuh thup mai se langin tichuan kan ram tan a tha ang tih hi hma atang ka sawi ve tawh thin a ni a. Amaherawh chu ramhlui platform ah kan la ding a, ramhlui dawhkan atangin vote kan la thlak vangin mi thar lawm luh te kan ti ve lo thei lo. Sorkarna kan la nih chuan helam hi chu uar vak lo te pawh inzirtir ta ila, ruling berina kalphung thara kan ram kan hruai chuan party dang te pawhin an rawn zawm chho ve ang a, tichuan a party feeling na zawnga politic kan kalpui vak hi a lo reng a, neutral kan ramah an lo tam tual tual ang a, chungte chuan ram an siam tha ang. Tun tumah pawh hian kan sorkar a nih pawhin zpm chakna ni lovin neutral chakna in kan sorkar dawn tih hi chiang em em a ni. Chuvangin an chungah lawmthu ka sawi a ni. Umm, neutral chungchanga rawn sawi hi a theory chuan Pu Duhawma sawi hi dik viau zel a nia. Amah erawh chu an party hian a takin an kalpui chhunzawm ngem tih hi ngaihtuah tham tak mai a ni a. Pu Duhawma hi zpm kalphungah hian Pu Duhawma han hman hi thu bur lo khawp mai a. Tun hma chuan Pu Duhawma hi thu duh, mahni thu duh midangte thawhpui thiam lo tia fiamthua kan lo hriat thin kha a ni a. Amah erawh chu he zpm ah erawh hi chuan a duh dana hi a tlang lo ve khawp mai tih hi a lang deuh tawh a ni. A bikin Valupa Council te, Valupa Council duh dan pawh tlang lo deuh nia laih beihna te pawh a awm tho a, thawh ho na ni angin a mimal duh dan hi chu tlang lo tih dang a chhan chu candidate sawm chungchangah pawh Pu Duan a lo tiam tawh, Pu Sapan a lo tiam ti mai teh ang. Anga an sawi ema erawh chu tlang leh ta si lo te awm nual a, tunah pawh khan ama mimal duh danah chuan party eng nge nen ruhral lian kan tiam chi maw party lian a ruhral lo lian tawh chu chance a tha tia kha Mizoram party System ah hian kan kal dan phung a ni a, chumi awmzia chu Nova Doordarshan an sawi ang deuh khan eng pawh lo thleng se zpm hi ka vote dawn hrim hrim, eng pawh lo thleng se mnf hi ka vote dawn hrim hrim tih anga party a ruk nghet an tam khan party kha a nghet a, a chak ni a ngaihna a awm tlat mai a ni. Chu tak chu Phuduha man thiah ka duh tihna chhan pawh a ni a, a chhan chu khatiang ang ngaihdan a awm chuan party induhsakna kha a awm lo thei lo a ni. Chuvang chuanin neutral ang zawnga ka lam duh chuan tuna rawn sawi ang chiah khan member thar lam luh hum hum te zpm party ang zawnga kal hup hup a kha an ben daih chu ngai chho dawn a, a sawi zel ang a. Chu chu lo tling ta se tling turah lo ngaithla phawt mai la phawt mai na maw tling lo turah ngaihtuah chuan sawi zui duh awm vak lo a, tling turah lo ngaithla phawt tai la chumi chu an hmet mit chho ang em? Nge nia nga a ai nasa zawkin an zpm party lian tak mai ruhral lian tak ding ngheh tumin hman la leh zawk ang tih kha chu Kan lo thlir chhunzawm tur a ni a, hei a sawi tawh bawk a duh dan. A duh dan ang hian a kalpui thei dawn em? An lo tling a nih chuan tih te pawh kan thlir chho zel ang chu, a pawh indawt leh ah kan kal leh ang. Tin kan zavaiin kan tling vek dawn lo, a tla ten tlak dan thiam turin ka tah duh chu a ni. Zangthal a tlak lo tur, bawkkhup a tlak tur. Inbengkan leh zauh tur tlak dan thiam hi pawimawh khawp mai. Kan tawngtai chhanna a ni. Kan election result hi a eng zawng pawh ni se kan tawngtai chhanna a ni tih hi kan pawm ang a. Pathian a rinna kan neih chak leh chak loh lam tehna a ni thin. Lawmna emaw lungngaihna emaw kan han tawh hian kan rinna fehin a awm thin a, Pathian remruatah kan dah thiam tur a ni a. Tin, kan tling emaw tling lo emaw result puan zawhah kan bialah chibai kan sem chhuak leh vek tur a ni. Candidate zawng zawngin hei theihnghilh lo tur. Vawi khat tlaka reh vang vang te kha a tha miah lo a nia. Vawi 14 MP nen inthlan ka face tawh a. Tah chuanin a zat ve vawi vawi sarihah ka tla a, vawi sarihah ka tling a ni. Tihian kan la ti zel a, kan phur dawn chauh a ni. Chuvang chuan vawi khat tlak a zawi mai mai lo tur. A chu sawi belh vak lo mai ang, sawi tha khawp mai ka ti. A dik khawp mai, kan lu zuang lut ta sa sa, a tha ber kan duh lo mawle tawng tih tang tang chu ni tawp mai. Neitu kan lo nih pawhin bengchhen loh tur culture hran nei kan nih kha. Pawl thenkhat te tih dan ang khan tih loh tur. Hei ka tla ngun tawh a, pawl kan pawl te thenkhat tlin inring ve si, khuang te hi lo ken ta dah a, khuang an ken ngat mai a tlak si chuan in hawn lamah hian hnawk duh te ania. Sawni vawi ni vawi thum hi chu Sunday school kal te chak awm tawh lo em em mai a. Marawh chu kumin chu Christmas pawh hlim takin kan hmang tura han inngai phawt ilangin ruai te pawh hi inkhap bur thu chu awm lo va, kan Mizo culture a ni ve a, uar lutuk lo thei lang chuan a tha khawp ang. Tinlawmna ruai han tih vel hi a hau tak a, tin thawm an a duh a tla te tan tuar a hreawm thin. A man kumah khan kan vengah khuanin a kan hriat phak kan in atanga bengchheng thei ang tur ber mai hian min han tih khum tak tak mai a, rilru hi insang ruh tual tual mai ni tak mai a, rilru hi insang ruh tual tual mai ni. Chuvang chuanin kan tlin kan lawm chiap te hian mi rilru kan tisak tual tual a ni. Zangkhawh la bung buang an ti ve ngat ngat thin a, khatiang khan i avangin Lunglei Municipal Council in thlanah te pawh khan khawlai kan zawh ang tih kha kan hlau a, kawng zawh tawk te, motor a khaw chhung fang tawk te, au bengchheng te kan awm ang tih kan hlau a. Tichuan office ah kan inkhung khawm a, Pathian hnenah lawmthu kan sawi mai a nih kha. Chuvang chuan kan tih tur pawimawh ber chu Pathian hnena lawmthu sawi tawngtai kha a ni mai. A bakah chuan kan thawm kha tina lutuk lo thei hram hram ilangin kalphung thar kan nih a lanna tur a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Kha ho khan leh lunglei chen chungchang khan nia kan sawi takah chuanin thawm hi a keini kan tawm nasa ka lo hre lo pawh ni maithei thawm chuan beina lo ang kan khawp mai khatiang khawpa tling hnehsawh kha chuan thawm han neih huk huk a kawng han zawh han tih te pawh ni se awm viau tho ka lo tia. Amah chu khawi lai hmunah emaw chuan thil han tih khawm let let te chu a awm mai thei a, tiang kher chu awm lo thei tho a ni. Amah chu lunglei khaw pum huap a, eh ZPM ho chu han tih tur khawp a ri hluai hluai a kha, kei ka chhuak tam lo va, ka lo la hre leh lo la hre ve pek lo va. Amah chu lo hria kan awm chuan comment ah te lo sawi tau la, hemi chungchangah chuan an sawi hi tha ka ti khawp mai. Khami zawng kha tun tumah thu sawi bik a pawimawh ka tih leh mipui ten ah lo ngaithla lo pawn a ngaithla la ka duh ka rawn lak chu a ni a, ka la deuh viau a ni, point thum point li vel bak ka cut lo vang. Awle, inthlan result kan nghak chhung mek a, tuna Pu Duhama rawn sawi tawng a kan kan lo ngaihcham tur chu lo sawrkar ta se, lo sawrkar lo ta se, eng pawh ni se pawiah chuan lo sawrkar tur angin han hisap pui ta ila, party system kal dan tha lo, party a ruh tur a inzir tir na ti mai teng a han pa tak chuan a inzir tir hauh lo ang a, amaherawhchu an system ah an kal danah party a ruh ngei ngei ngaihna boruak a kha an rawn kalpui ve lo tur a ngai ila chu chu an insawi va deuh tawh tunah khan. A pawl ang chuanin a insawi loh nangin ama mimal duh danah chuan a rawn sawi a, khami party an lawm luh hum hum te, party duhsak bikna awm thei tur ang kha dan chah a, chuai chuanin mi tlem teh chauh active a, neutral mipui pungkhawm te han hruai kha a duh zawk a ni. Chu chuan sorkar tha pawh a then zawk tih kha a rawn sawi chu a ni a, chu chu kan lo beisei leh kan lo nghah reng tur pawh a ni bawk a ni tih kha ka rawn sawi tel ve duh bawk a ni chu. Tichuan video dangah an thusawi te a ni emaw tin Party dang ho thusawi te pawh nei se kan rawn react in kan rawn sawi zel tur a ngai ta ila, hemi channel bik hi politics lampang tih nan hian ka rawn hmang nasa viau a, ih he lampang i en duh anih chuan lo ngai chang la, engemaw video ho deuh kan rawn tih chhuah zang pawn kha chu lo en lo ve mai la, tin i en duh zawng a lo chhuah vat hunah i lo en leh vat ang a, engpawh ni se kan video lo en avang lawmthu ka rawn sawi a, video leh karah kan inhmu vek dawn a ni aw.